Remedios Sanchez hi kumsang khadzakua somnga pasari July ni somni pahnia Northwest Spain a thingtlang khote takte Galicia a Cristovo di Dormia halopianga an unaw himi som pakhat an ni a ama chau hi mei che om chhun ni in midang zong chu mi pa vek an ni bok kan soi tran tak tak ma in ka video hi tha iti ni chuan like button kha min lo me sakla ka channel hi ilola subscribe lo ni chuan subscribe button kha min lo me sak bokla video thara piang idon theinan notification bell kha min lo on sak bok don nia mei che om chhun ani awang te po ani ma na anu le pa te po in a u naw dang te ai chuan an en dan po adang bikin duat po an duat le a chung te chuan chu tiang chuan duat bik ma se remedios chu a sual pha chuang lem lova chu tiang chuan anin te tak te a chuan a lo sei lian ve ni an lo len deuh hnu chuan a u naw te chuan an chung ko khosak azia omnan ti in an thei ang tok tok na thokin an chuak hlom thina Cristovo di Dormi khuwa chu naupang seilen nan chuan mundu om le ral muang tak ani a remedios po tlai lama an ko thler vela te chuan a in fiam fo thina ni ma se kumsang khazakua somsari pathum kum remedios si kumsom paruk ani kum chuan chu tiang ang mun ma son na kalmuang em mai le changkan na lampo pan meu lo hmuna khuwa khirna hnuaya om chu aning le a ti chuan anu le pa te phalna thlapin an khuwa atangin ba sakalin kilometer sang tam takahla an rampon lama chuan nunnuam jok le tha jok be sein akal ta a na tho turpo a muthuaya kuk na thokin a na tho mun le a khosak dana alomin alung oi tok le ni kumsang khadzakua somsari panga a chuan an ram hruai tu General Franco chu aboral thut maya chu chuan an ram Spain a chuan mipui van tlang khosak phung le politics lam athak dang lam na sa em maya he in thak dang lam na hian remedios po a huam telve a kumsang khadzakua somsari pasaria chuan an ram chuan kumsomli pakhat chunga avoi khatna atan free election an neya he thil hi ama remedios sile an ram tan po thil thatak ani nge ni politician te chuan an thalai te tan thil thatak tak an chhop chu abaka an ram economy po thei top chua ma son tir an tum thu te an au pui dum maya foreign investment tam tak an ti boka an ram chu ram changkang takasiam an duani kumsang khazakua somriat pahnia an ram chuan football world cup an thlenga June ni som pathuma tanga July ni som pakhat in kar hun chung zonga chuan khovel mit chu Spain rama chuan a fu thup mai ani chutia an ram economy lo thang zel chu remedios sitan thil thatak ani a na tho tur nei lovin a om ngai lova a na tho pa ngai kuk na chu a chun zom zela chumi hnuwa pasal aneya fapa du om tak tak mai pahni phir aneya Cosmopolitan Barcelona a anundan le anau panlaya ahun manna Cristovo di Dormi te chu ahan khai khin ver thina in thlau ati ema apon lamlan dan chu nom melin lim mel viau thin ma se remedios chuan a chung ril lama a thian tele a chung ta hria lovin thil thup anei ve tlat thunga ama le ama chu chung thil aril rumol tlat tu chu ngaya nei mai tur te in a in hril mol thina ma se om zia a om thei chuang lo chu thil chuan an nu pa in kar le an sum din mun thlengin a ngong chhota a zan chua a ching chawa fanei to e tilovin zana chuan a chuak fo thina ni poisa khelna a poisa te chu a khoral hem mai thina atan chuan thil thar ang vek ani a ma kha chuan an general Franco adam lai kha chuan poisa khelna lam chi reng hi chu khap vek ani thina ma se a thi hnuwa an ram in rel bol dan an thak hnuwa chuan dan phal lo ani to hran lovani du huna khel mai thei ani to a ti chuan poisa khel chu a ching chhotel tela khel lovin a om thei to lo ani ber mai an nu pa po anin rem hlei thei talova
kum som ni zet anin nei nu chuan a pasal chuan in thena du thu a soya ti chuan a chua sana a fa te pahnih pawh chuan an pa chu dikzok nia an hriat awangin an nu bula om lovin an pa chu an zui ve ta a an nu chu voi tam tak poisa khel edik chu bansan turin zilve thin ma se a bansan thei miau lo awangin an nu laka chuan an bei dong ve hle ani nge yang le ma se remedias chu chutia a chung ko ke darta chuan siam thata hnekin nasa takin ama ngong thalo aneya a in rin tok na te chu a hlo zowa a za om na te chu a hlo ta vek ni in a in hria a tun ma chuan a thian te zinga chuan a langsar pol ani ve thina midang za po a kai ve viau thin reng ani chutia an chung kwa a ke dara tang chuan a ti ti du zong te chu adang zo vek to maya angai tu ana om ang te chu a soi mai thina a chang le poisa khel na a chak mi lo lai pon a chak thu le a hlim zia thu te a soi chiam mai thina ni a pasal nen anin then nu hian pasal dang voi ni anei le a ma se an han in neya reilawa poisa khela ching ti an hriatin an then le thina a na tho ngai kuk na chu ala thok renga ma se a na tho na chu zudora an leta a seve bero ti in a ming an phu nge nge anei tu tenu pa chu Galicia lammi an ni a chu an ha thona chuan remedias chu an ha tho pui tele an customer te hriat a hlo in alar le nge nge a an mani dor tu tamber chu police officer an ni nge nge bok chu mun chu atan chuan a thahle a chan chu a hlo nema chu baka a hlo le a poisa te chu khoya nge a man ti tu ma in an hriat pui lem lova chu baka hriat tumin tu man an zot ngai lem lo bok ma se chu a hlo chu atan chuan a lo la tok hau lo maya abial pahlui taxi driver Rafael nen chuan apartment leitumin an lo in call renga ti chuan an poisa ve belbom chuan apartment chu an leita a ta chuan an cheng dun ta a chuta thian tam tak a chhar thara chung a thian te chu biak in a tangte bazar na mun le kholaya tangte a mel hriat te an ni hloma kum upalam deuh pasal sun to an ni tlang pui bok thomhno dum an in bel thina chung ho te nen chuan in komin an chan chin le an khosak thin dan te chu an in thil fo thina an ma ni chu angai sak thiamin alai na tin an din mun a hriat thiam pui thin em awangin an ngai na in abula chuan zep po nei lovin an soi du zonga piang an soi bor por mai thina ni remedias chuan chu tiang mi te chu khoya nge an chen thin hriat adu awangin an ma ni zui chu adu ta a jun ni som kum sang ni paruka chuan police te chuan pitar kum somriat pathuma upa a ming Josefa Carvantes ruang chu an ina an chhar ta a taksa an endik na atangin vina hnu ma abana mu ani a hliam atang chuan ama beitu chu nasa takin alo sual let ve ni ti a hriat bok amai ro chu athi chan bere ro chu towel mangare hlum ani thunga atlere ule poisa a ina tang chuan a bo bokani niriat nu jun ni som pariata chuan Peter kum somriat mi roza chuan police te chu aron kola a in kong khar chu an ron kika awa hon chuan nula pakhat loadingin an then om maya om tlangwal bial nu ni in a in soya a bial pa mel le pian mang te chu soin len lu adila a mela hanrin hlel na tur om ang a om lo baka a hoi hom em mai boka te chuan roza chuan aina chuan alu tira kongka akhar chia tia chuan aron peta avoboka ni khoshelova a om ma chu angonga towelin areka a har chuale chuan atlere ule a poisa zong alo bo vek thu a soita a dot le a police ten report an don chu jun ni somni pakhata ani a Peter kum somriat pasari mi Rosario chuan a apartmenta a le chu kongka a hong chia chu meiche pakhat hian a hnung lama tangin a chhip sama aron thama in chunga a hnuk luta
ta chuan a soi sak nuwa towel mang bokin ni khoshelova a om ma chu areka a har le chuan a tlereuh le poisa zong chu a lo bo vek thu a soi le ta a police te chuan chung case pathum te chu ati tu thu mun vek ni nge in an ringa poi khoi tu an man chuak watani lo chuan poi dang a khoi le man an hlau si a an thei ang to kin ma an la a ma se adam chuak pahni ten an thu riat zong an han soi po chuan an thu soya chuan han chui zui chat na tur khopa chiang engma a om si lovani ti chuan ni thum aliam le ta mo ti a chuan kum samriat pathuma upa pibai lari kong khar chu aron rile taral ralmaya awa hon chuan meche pakhat hian an building a chuan gas leak a oma chumi en chiang tura local ani thu a soi boka alu tir chi chu ahma a ati ang chi in chu nu chuan pibai lari chu asama athama avo boka towel mangin ni khoshelova a om thleng are nuwa atlereu le poisa la in a chuak le tani atuk le maya chuan Peter pakhat a ming Alicia kumsom sari mi suam tumin akal le ta a ma se alu nuwa chu nu chu ama cheng ani lo ti a hria a room le lam maya chuan a pasal alo omreng mai si a atlan chuak le taringot mai ni jun ni somni pariata chuan police te chuan Virgo Royal Street a chuan Peter kumsom kwa paruk mi Adelaide Jeran Zani ruang an chhar thu report an donga ataksa a vuak na le nek na nu ma tam tak mu ani bok amut pindana ajawara tangin euro sang khadzani abo bokani reporter te chuan Barcelona chu munral muang ani to lo tin an puang dup maya nu le pa thalai deuh te chuan an fa te chu film khur tur le an mel hriat lo chu kong khar hon lo tur ten an hrir mol boka ma se July ni khata chuan kumsom sari paroko upa Mary Sahun chu Emontaner Street ta an ina chuan arwang chhar ani le a ahma a alo ti ang thawin tlereu le poisa euro zanga bank passbook le poisa thir hlui la hlu deuh te chu la in atlan bo le ta a TV channel le newspaper a te chuan tual tha ching chungchang chu an chhuwa chei chuai maya ma se tu ma in an case kallai pui thei turin thil hriat an nei chuang lovani July ni thum alo in her chuak le a kumsom riat panga upa Montserrat chuan meiche pakhat chu a ina alu tira chu nu chuan pi Montserrat ti hna chuan an then om te package tur a kol thu le an om lo wangin a ina chuan an then om te package tur da mai a phal le phal lo azota ani chuan remati thu soin ina chuan alu tira chu vele beizui le ngalin towelin a ngonga arek bet le a ni khoshelovin a om nuwa poisa le thil hlu dangte la in atlan bo puizui le tani ma se pimon serati chu adam chuak lau thunga police lamte ro chuan an hnu chuya chuan ma an son chaklo hle a misual chu meichia kumsom ngami borvel ani a akuta ser aneya a ophoya tang chuan Galicia lammi ti a hriat bok Mossos Desquadram Chief of Barcelona Criminal Investigation chuan chu case chu an chui tran ta dam chuak te chu zona sang zotin ma an la zela misual chu mi hausa le sum nei kumlama upalam hlira an che ti an hrethiam ngal maya thei top chu in cholovin chhun zanin thokma se an hnu chuina apoi mo tur le abul hantran na turatana tangkai tur khop evidence an hmu thei mai big lo atopa chuan press conference an ko taringot maya ta chuan tu po kum upalam ma nia om reng in mel hriat ngai lo kong hon lo turin an cha ta top maya chu baka upalam om puite po in tar chak to lo chu ma nia om tir mai lo turin an cha boka ma se heti hun lai hian Barcelona huam chunga ringot po kum upalam kum somsari chunglam ma nia om chu mi singa chuang te meu an ni a inven sen chu a har khopang le detective chuan
victim te inbul hnaya CCTV te chu a en non le veka ta chuan thilpoimo tak mai a hmu chuak ta tlat mai le chuta chuan amirok te zinga pakhat inbula ATM a chuan meiche pakhat chu mu non ani a chumi hnu loka ama tho chu subway station a mu ani le ta a chu nu chu a mai te chu a khem nen nuana amirok ten an lo beilet ve na ani ngei arin om ta hle ma se chu nu melang chu criminal database a alo om hau lo maya chief inspector desquadram chuan a thil lak te chu poisa a chantir ngei aringa chu van chuan bingo hall vela akal arina wangin chunglai bulvela CCTV te chu an en chuak le veka ta chuan ATM le subway bula an mu meichia ngei mai chu an mu ta hlau mai le detective chuan bingo a security hne na chuan chu hmuna local thin meichia zong an ID copy a en vek du thu a hrila a en nu chuan an mizon lai ngei mai chu an muta a address a chuan an vazong nga la ma se chu hmuna chuan a lo cheng hau lo maya ma se investigation chu an om chhun zom zela mi then khat chuan an mizon mek chu Severedo Bar Police Station bulmaya a tho thin thu an lo hrilta a chu hmuna chuan police te chu vakal ngalin Remedios Sanchez mu an du thu an vasoya ma se chumini tan chuan a hna tho hun a zo to awangin alo om to lova July ni li ani a an mi chui lai chuan poi dang a khoile mai an hlo awangin a mobile number chu an chui ta a officer zani chuang te mewin Remedios chu aruk thei ang berin an zui ta a detective pakhat chuan ladeu taka tangin bingo hall a hmu a ta chuan avakala slot machine bula chuan nuwalai tak samdum hi nui varvar chungin alo thu a game du ber alo khel meka detective chuan vapan hnain avaman ta ni Remedios chuan a riat thiam lo mel le a eng thilma ati lo thu a soya chuti lai mek chuan officer dang te chu an ron thleng ve ngala Remedios si bek chu an han en chianga poisa tam tham tak le tlereu engemaw zat an hmuta a ma se Remedios chuan ani lo zok in manani eng thilma kati sual lo ti in police te chu a au khum chiam maya ma se police station an thlen hnu chuan a in beng daya angoi renga zona an zo po in eng tin ma a chang du lovani Remedios siman ani thu chuan chanchin thar le chanchin bu phek tin mai alua khata police te chuan Remedios si in an vadap chuan poisa tam tak le tlereu le thil hlu engemaw zat an va hmu chuaka box pakhat podo paruk omna aneya chu podo paruka chuan tlereu chi hrang zungbun sana chain thi le adang tam tak mai khat vekin alo oma chu baka ado kana chuan bank passbook pathum credit card pahni le poisa thir te an hmu a chung an thil hmu hrang te chu victim te ta nge ani ti an fin fi awangin Remedios chu poi khoi tu ani ngei ti chu chiang viau ma se ama Remedios ber chu a in puang du tlat lo maya ama chu thil ti sual tu ani lova ani lo zok an man ni in a in soi ve tlat bok poi khoi tu chu medi ani a ani chuan a apartment chu alua saka alua man apek le thei si lo wangin chung tlereu te chu poisa aya apeta mai ni in a in soya police tele investigator te chuan an oi lo hle a ma se chui chian hrim tha a an hriat awangin an han chui le ta a ma se a soi chu adik nge ani ti fin fiana tur pakhat ma mu an nei chuang lovani kumsang ni pariat jun tha trial an neya ta chuan prosecutor chuan Remedios chuan tarkum upato ma ni maya om role sum nei deuh te chu a target thina ti chuan an ngil nei na te chu rem changa la in a suam ta thin ni in a soibok mi pathum tha na le mi panga tha tuma be thu buaya thiam lo chantir turin kot chu an nge na ril rulam doctor chuan Remedios chuan personality disorder emo poisa khel at chil na anei ni in a soya
prosecutor chuan remedios chu anau pan lai nun chu re thei taka amana wangin nuam sataka khosak adua chu mai baka poisa khel a edika wangin poisa amamo na asang le a chu wang chuan hetiang thil hi atitan hi in a soibok a be te zinga dam chuak pakhat chuan remedios chu ama be tu nge yani thu aron soiboka ti chuan trial chu July nili sang ni pariata chuan zo fel ni in remedios chu mi pathum tha le mi panga tha tuma be thu buaya thiam lo chan tir ni in kumza sompali tang turati ani a chu mai baka chuan ami tha te baka adam chuak te zong nen chuan an vai nena euro noili singli sang ni za somthum peturati ani bokani ole tunruma tan chuan khati zong kha nile phosela ka video te milo ngai thlak sak thina wangin in zawai chunga lom thu ka soye hun man nuam vek ule